Zonik channel hlir tu te in zavain chi bai levek ule voina kan movie en tur hi South Korean TV series ni in a film hming chu Nightmare Teacher ti ni atop thlangin milo en sak thau don nia he movie tira hian high school Zirlai Jesu ron lang Yoson high school Zirlai ni in dar thlanga in en reng chung chuan a thiante hming alo ngai to neu newa tin Jesu hian thian tha em mai pakhat anaya ki tai ni in Jesu chu na thiante hming hriat chhuah tumin ama hming ngei po chu alo ngai to neu newa chu chu na thluak chak lo zia atilang chiang hle ti chuan kar ni malam chu ron langin Jesu chu bathroom a in kal khum tin a en ton tur chu not te akena chuan ziak neu nawin a thian pa ki tai chuan lo chhuak wat tur le te san tran to thu chu aron hrila Jesu po man no taka ron chuakin test tur chuan a thu vele ta ma se hemini hian anarwa sin ni dang zonga alanarwa sangai ei lo tin Jesu hian maktak mein tes na chuak tur hi a re thei em a ki tai po chuan engange chuak tur tin a ron zot Jesu po chuan chuak tura rin hote chu a hril ve mai bok ti chuan ki tai po chuan chung khoi son te chu wachin chia ve in a le khabuwa chuan a ziaka chuti mek lai chuan zirtir tuhan aron luta ani chuan rankinga atop na berni tumlo thok tur chuan a hril tin mit tram chunga veng tu turani thu te asoya chuta no pang ho chu an thutna te sik soi kualin ki tai khoi son lo zia sapon om zia nei talo tes chu an tranta Jesu po Mr. Hanin aven wange anarwas lea ma se te sun chan ve don le khabuchiar nan Mr. Hanin at manawang chuan atan chuan fu ati chai hle atam zo ka chang zo to tia Jesu chuan a paper chu ati tlapal ta hlo mai Mr. Hanla alamaron lakal zui ki tai naman don ni ti a hria chuan sar chu lo be boy watin zuna lo dila chu vele Jesu chuan rang taka le khathem chu charin a thial ngal dei ma se Mr. Han chuan thilom dan chu engma heilo Jesu thil ti dan chu hre thiam hle ma se engma hrelo ang chuan om zui ve mai boka te zo nu chuan class president ron langin ani chu kangi rim mania ani chuan zirtir tu hana do kana chuan lekha poimo te dain Mr. Han omlo lai ni wang chuan ado kan kongkhar chu hongin student council lekha bu chu azuk mu tu manan mu lo lai tak chuan hong ruin han en thadiat diata Jesu Mizo na question mark in zika mu chia chuan Mr. Han aron lang thut ani chuman chiang hlein ma se thil poimo ada thu te soin chulai tang chuna chuak ngal wata ma se zirtir tu chuna thil ti hei lo hle tin Mr. Kim chuan thil ti tum engmani tak ane ni ti chu a hriata class break an nei lai chuan ki tail Jesu te ron langin tesla ya lo puya wang khan lom thu hril ti chuan basketball po chu khel chhun zom vele ngalin ma se chu ti lai tak chuan Mr. Kim ron lang thutin ani chuan Jesu chu counseling room a mu du thu hrilin lau thong tak chuna zui chho ve ta Mr. Kim chuan tesna engei an tina zota Jesu chuan chan ngai na a hrelo Mr. Kim chuan I thian paina pui wang chein iti tha ang an ti le ringota chutia Mr. Kim ina ti ta kha chuan Jesu chu a ma ai mai na hlau thong ati ngai na hrelo chu an khu le thin chuta paper them a hlau thong lu tuk chu a khur der to tin enton na man lo thu te a han soi ma se Mr. Kim rin hlelna ati zual zok mai si Mr. Kim la chu engma soi box si lo chuta theitui in tur pakhat chu pein Jesu pon ngai to lem lo chuan a han in vele ngala tlema anarwas ta po azia do nu chuan Mr. Kim chuan test paper chu pelein test na chanang chia a chan dik le vek thei chuan enton wanga aman lo tur thu te shilin ma se a chang theilo ani chuan enton wanga manin principal bula a report ngei tur thu chu shila Jesu chuan question paper han en chu a khomu te fia thei to lovin question te chu a chiar hlei thei to lo chumi nu chuan library a omin ki tai po chu aron kal thil thleng te aron zot Jesu chuan lekha zir thazwal turin a hril thu te soin ki tai chu do ta hrila ki tai po chuan athu soi chu ringwak lo ma se Mr. Kim ti dan tak soi tur chuan anor lui bik lem lo tin Jesu la chu luak ron chuak thutin bathroom a aval luak naka atu kaloni chuan test dang nei lein midang te ponan chang mol mola ma se Jesu thumei mei lai mu chuan zirtir tu chuan I beidong ani chuan chuak me ro tia hrilin Jesu chuna zo to thu hril ansari na chana a han en chuan aziak zo to ni ti chu a mu chu chuna thong hle a
Azo nu chuan kitai chuan enge an tina zot Jesu chuan tes chu a ollutuk atia ma se midang te chuan har ti hle in an ti dik lo lai te an lo en non Jesu po chu an zinga avakalin an ti dik lo lai te ava hrila chana dang hrille atum chi chu ama ang khan a khom hu te ron fi alovin chuan lama tan ba ruma kalangai thu chu soina chuak dei ma se aum dan mak tak chu class president ngei po chuan alo mu thiam ama zonga entona pas mei thin ron thiam ta chuma kan ti ani Jesu po chu Mr. Kim hutur chuan counseling room a lut le zirtir du han chuan alo kal chu alo ring sa renga Jesu chuan a thei tui pek ang kha pele tu le chu chuan a ril ru ti chak thu te asoya Mr. Han po chuan lo ram ti ve me in ma se chu thei tui chuan angai tu a thin thil ho mei te chu thil tangkai tak tak hriat na ron thlakin Zirlai poimo tak tak chu a hriat tir vek the ani ma se a in char chuan hun lo kal zela anuna thil poimo le thil hlu te chu ala theihngilh tir thei ti soin ma se Jesu chuan thiam theina pek don pot chuan poeti lo thu a hril adu dana chian ta ka chuan Mr. Han chuan Jesu thi sen mang chuan contract assign puya chumi nu chuan dar hlang pakhat Mr. Hanan alo ruwa man lok sa chuan lutin anu le zela thil thleng tu reng a hrelo Mr. Hanin warning chung poa du thlang ani boxi atu ka chuan vending machine pakhat chu muin ama theitui in kha pakhat chi alo om aron chhuwa theilok lo wang chuan ti dan sang bein atopa khola ron nung ta ka chuan ala ma se khol chu plaka in vu alo tin Mr. Han khan ni khata bur khat chi in turin a hril chumi nu chuan tes dang ma chon lein hun reilo te chunga azo le vat chu a thiante le midang te chuan makan ti tuition te a hnena khal thinin ma se an class president pakhat na ni reng thin a aya le kha thiam an lo om ta chu midang te chuan el sen thin in tin Jesu chuan chu thei tui chu tam tak in thinin ni khata in zat po atam hle ti chuan le khabu tam tak chu la in a keu chuak veka a thiam vek ngal bok chu ta tang chuan Jesu chu tes na pianga pakhat na ni zia thinin midang thiam thei ve tak tak te po chuan a hnena tang tuition an kal vek zoka voi khat chu ki tai chuan an thian duna an games khel thin pakhata chuan har tamamo thu hrilin peturin adila ma se Jesu chuan games chungchang engma chu a hreto lo thei tui chuan a hriat na hlo then tir ti chu hria in ma se games khel dan chu a zirle mei thei arina wang chuan ngai thatlo na po nei lo ni khat chu thei tui lale tura kal chu abana thulo in ziakin ni khata pakhat che in tura a in hrilna ama zia nge yani chu tiang dana omlo po a hreto lo tin voina a in tole to lo po a hreto lo chumini tang chuan a classmate te hming po chu theihngilh tanin classroom a om po chuan a class ani nge ni lo po a hreto lo ma se a thei tui in chu a top san chuang lo atan chuan mark tha mu ba ka poimo omlowa ni khat chu a ipteya le khathem muin exam zo velea contract ti top tura a in hril na le Mr. Han chu ringmi alo tura a in hril na le kha ania chuta a hanin dap le chuan abana te po chuan ni tinati tur thil poimo amma zia nge ni in engma hreto si lo chumi nu chuan Mr. Han muturin office lama pana Mr. Han chuan lo pui thadu lovin Jesu hna chuan chunga thil theihngilh to te ai chuan grade thamu le thiam na hlir khat thlok a nei chu idu zok lo mi tin a lo zot chumi nu chuan Jesu le ki tai lo langin ki tai chuan a thian pa dan chu makati thu te asoi le kha thiam theinan damdoi engamo dan phalo em ni ti te azotin ma se chan mei lo awang chuan ki tai chuan tungei thian thaber tin azot chuta Jesu chuan thop satin a thian thaber chu ki tai ani thu te soi ve in ma se thil dang engma hriat a nei lo chu chuan ki tai chu ngai ti thalo hle in achunga engmani taka thlenga ni ti chu a hre thiama ti chuan Jesu chuan ani chu akal sana chumi nu chuan ante sun hung bertana in puat cha le in arukin ki tai le class president mei ba ka an thian pa pakhat chu lo ti hoin an sar han mi zia chu makan ti thu te an classmate then khatte po an bo mak thu te soin midang te hriat na tangpo an ral zela wang chuan report report lo thu te asoi chu ki te chuan oi vak lo ma se a thian pa dana mu chuan ania ring box hi ti chuan Jesu chu zui ruin school nunglama vending machine atanga athil lai chun mu
ma se ki te te chuan chu vending machine chu an la mungai lo hrim hrim chuta Jesu bega tang chuan theitui pakhat chu tlain a bek chunga chuna lo khat veka chung zozai ni khata ina wang chuan overdose in a hriat rangna lo chan tir tu ber chu nia chumi hnu tang chuan ama hming tak nial po theihngilh thinin ni khat po school tuala a chu skula chuna kal nge kal lo po a chiang to lova chuti lai tak chuan Mr. Han aron lang Jesu chu a hming ta hrilin classroom a hruai a thutna po chu ko hmu chapa Jesu chu na classmate te enin ala hmu ngai lo vek anga a hmu chuan a zam mel le a ti chuan last test po chu chang zo ve vatin counseling room lampang kha avapan ngal a thlen ve thei chan po abana a chia reng thei nan me palo zi awang niin Mr. Han hena chuan contract ti to padu thu chu asoya ma se Mr. Han chuan chu tiang chu contract dan ani lo thu te soin bur khat chu in le a engkim theihngilh vek to turina tia ma se Jesu chuan du lovin a ma anun man thin dan kha adu thu le a che velami te ne na lim taka chu adu zok thu te chung thlok tharingot ai chuna che velmi te ne na lim taka adu zok thu te asoi Mr. Han thung chuan ngak le hret tur le tuna a hriat na nei let le adu ngei po chu ala theihngilh mei tur thu chu a hril ta zok chu chuan Jesu ati bei dong hle chumi nu chuan movie tir kha ron lang lein Jesu chuan a thiante minga hriat rang theinan alo bai hat le molmol hi nia maktak meina hriat na chu anei let le hlau a thian thaber ki te nen chuan basketball te khel dun lein hun nuam takan hmanga chumi hnu chuan ki te chuan movie an pui tura somin Jesu chuan a man lo thu le ti tur dang nei thu chu soin akalta a alan dan chuan Mr. Han hne na khan a top nan tak tak a hriat na nei let le turin alo dila ti chuan hun man zo hnu in kum khua hriat na zong ata Jesu chu bo vek tur le tuma mule to lo tur chuan Mr. Han khovela chuan lutin a bauta ani he movie hian kan hlotlin du na te kan tumru na te hian tei mataka min bei tir thinin ma se kan che vela thil thleng le kan hmangai te kan thian tha te min theihngilh tir lo se chung thil te chu kal kop tir thiam tur le hmang tang kai turin min zir tir ani Can anybody out there hear me? Hear me?